olive in chu bal kan bai do na hei bal ania hei alu ka tela bal le alu bal hlang ne lawin alu ne ka bai don ne tui da ya bal le alu ka thla ka bal bai chu atui hi tam deuh hlek turania chan chu atui tam deuh hlek lo chan atui hi atui tu ber khania tu wangin tui tam deuh hlekin karan tia marcha hei marcha mi khwal le na kan ei tur ani wangin marcha hi ka tel tlem thakan lo ngam lo takin ka tia ti moi tur mai niin chuanin chi al tok tur ka ngai ka tela chuan ajinomoto tlem ka tel boka ajinomoto tlem chi chuanin chingit kan tel dona ma se chingit chu a min huna chuan don te pa kan tel chau don ni chuan gas ko na bai zong zong a chuanin bal bai hi chu ol berang khanin amin ma chu kan chuang ngatanga lo ti lang le zel don nia hei ka thalak dan hi ka ti thin dan lo angin ka tia a fu nge fu lo alang sar lo riawin ka sia fu nia khanin bal hlang chaw ka ti lo na chan hi chu alu ka tel na chan hi chu bal hlang chaw hi chu a hnang nge ai lo du deuh hlek ka te alu hianin ala thap ve deuh hleka chuan bal hlang ne lawin alu tlem ka tel na chan ani chuan ka ti pun na ni bawk ani bal hlang ni lawin alu le bal ani simple the ang berin karon bai don ani no so ta bo a he sela hin lo dewa a min dona chaw hi an chok koi don ni na chan na hin dawa hian kan na chuang bor don ani no so ta bor bora heya lo min don chen ka na hin cha lawa hianin bal chu koi deuh hlek tur kan du chuan ti han chaw tur ni a chingit ka thak ta do ni tlema chingit zor deuh hlek ka du wangin engma thil dang kan pol lawa chi le ajino hani meya thil ui lampang kan tel lawa he chu mi khwal nei chuanin kan mi khwal te khan thil ui lampang khan lo du lo mai thia wangin mi khwal te ne na ei tur ni wangin simple the ang berin ni zong zong ei du tur hin ka siama chuan chingit ba ka khan he run hui kan in bulami kan la le sok soka cha hu ti han a min thenga kan chaw khani to me ni ready to khop mai he bal bai ko chingit le bal bai yan tui ber chu na bal bai hi chu tak al chuan tui hi zia wang khan tle rol te in dang thar te e rang la bol ngai lo chuan hian ol sam dewin bal bai theya in lo bai ve thin don nia pa ho ni puite e rang bol ai bol thin ho ko khan ti hian in lo bai ve thin don nia in lo swak chhinga enge an don kan bal hi min thalut tuka ni mo in bula kan chin ania